Lalpa tan inhlan ang u. Ziaktu Sangte Ronald. Luka Bungkua chang 23 leh 24. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga. Tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chumi ngei chuan a humhim ang. Harsat chang awm thin mah se, chatuan thihna ata kan nunna chhana a awmna tur leh chatuana nunna kan chan theih nana Lal Isua zui mai hi a tha hle a ni. Hetiang a nih lai karah nawm kan duh luat leh hrehawm hlauh vang hian rei pawh daih lo tur khawvel nawmna umin chatuana nunna chan zawk nuna nun hi kan thlang tlat thin chu a ni si a. Malsawmna leh hlawhtlinna kan dawn chang hi chuan lawmthu hi chu kan han sawi ve mai thin a nih hi. A duh anga nung si lo hian run dal leh a mawia tih satliah maiah hi chuan kan Pathian hian a bengkhawn hi a rinawm si loh. Eng emaw tih dawna a kuta inhlanna kan han nei hmasa na zen te hi. A thenah phei hi chuan a hnua kan tih tum hriat lawk sa te nen hian a inmil lo thei hle a nih hi maw? Kristian ram kan nih avang maia inchei nan ang mai chauva Pathian thu kan han hmang thin hi chu a lawmawm ai mahin a huat thla la awm hian a rinawm zawk asin. Pathian lawmna hi kan tih apiang amah rinna nen a ropuina tur zela kan tih ah hian a ni. Nuamsa tak hian kraws kawng hi zawh tum chi a ni lo. Ringtu tan chuan thlarau sual nen indona kan puang a ni tawh a, mai mai nun hi a awm thei lo a ni. Duh ang anga nilenga nunga mut dawna Lalpa hnena inhlan leh ngawt mai te hi a zah ngaihna leh dawh theihna te hi a nasa em mai a, ni thar hi kan hmu leh mai thin zawk a. Engtik nia emaw chuan kan thih ni hi a la rawn thleng ve ngei ang a, Lalpa tana nun thlang lova hrehawm pawisak luata sual nawmna um te tan chuan chatuan atana hrehawm rapthlak chu pan a tul tawh zawk ang. Eng chu nge kan thlan dawn? Sual avang hian kan tuar tho tho a, he leiah ngei pawh kan tuar nasa in min timualpho hle thin bawk a nih hi. A nawmna rei lo te um duh tura bumna hi tlansan zel thei tur hian Lalpa a kan awm reng hi a tul a ni. Chungnung bera thlazar hnuaia awma hrehawm lo tawrh chang awm te hi chu a thlamuanna kan chan thin hian a khuh thei hle a nih hi. Eng pawh chu lo ni se chatuana thi tawh lo tur Kan thlarau awm hlenna tur hi kan ngaihven ber lo ni rawh se. Pathian chuan a fapa ah chuan chatuan a nunna min rawn pe vek tawhin a fa nih theihna min pe vek tawh a ni a. Lal Isua nei lova boral hi hlau viau mah ila, nunna nei tur chuan amah chu kan pan duh lawi thin si lo. Tuna kan la dam avang hian ngaihṭha a lo awm ngawt chi a nih miah loh hi. Zual ko tih ah hian kan hming a chuang ve thut reng thei si a. Ka nih nih ka ni mai ang tia mahni hrehawm pawisa lovin Lalpa tan i nung ang u. Min ti thlawn dawn lo. Thufingte bung thum chang nga tanga chang sarih. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna ah innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kawh hmuh zel ang che. Mahni ngaihin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. Lalpan malsawm che u rawh se.